LALPA DAMNA official audiobook Mizo tonga CHHUK record na mun namtin DAMNA galili mun eden thar aizol Mizoram tuna le khabu karon CHHUK turhi LALPA DAMNA official YouTube channel ale LALPA DAMNA website lalpadamna.com ate ngai thla le download thein om dona ngai thatu ten audio upload tharapiang in lo hriat zungzung theinan lo subscribe ula notification bell a hian min lo me sak don nia lo chuk ro Harhna hnuhnung Ziaktu Rengpuii Ziaktu mapuya lo chuk ro Bung na ZORAMA THLENG LALPA'N HRILHFIAH New Market Dorpui aizol kumsang ni atanga sang ni pani kanun chuan lalpa angai em renga lalpa aya ka thinlung lu tu thil dang reng om lo kanun chuan lalpa chu angai chang thlata ka ngak reng thin thil tam tak min ti tirin min hril to a thil tam tak ti tur le min hril tur te chu anei ani ti kanun chuan a hretlat ani lalpan thu min hrel te le ti tur min pek te chu lo hriat fu lo emo ti mai emo nei chu ka thil lau ber ani a kanun pum pui chu lalpan a chang vek mai ani mi hring lam atang chuan ka pasal le ka fa te chu mi khongai thak bera ka siam ti ka hria lalpa min hruai dan te chu lakhe thiam vek lo ma se lalpa zangai na le du sakna chu lalpan don tirin athu tak chu an thinlunga tu in arama chu na senglu ta ni ti ka hriatin lalpa chunga kalom em ani lalpa tia farisai nun lem tak man na khovela hian nun tak tak Krista nun chu mangchuak tur le lalpan thlarawa khat ati te khovelin a hriata thlarawa khata pathian fa te kanom theina turin pathian thu oile thlarawa khat nia kalo hriat dan te king thatur zong hlirin lalpan min hruai ni ti ka hria thil za thlak tak tak te chu om tura lalpan min hril dana chuan om ma se lalpa chu ka zui zela ngai ani lali suwa thisana le kani to awangin ata kani to a min nei tu ani awangin thil dang re om athiang lo pathian ta kani na hi ka thinlunga ti che rual lovin awm nget tlata chu chuan thil engkim ka ti tur zong zong le kom dan zong zong te chu athunun veka lalpa ngai dan thlir masak zel chu ni tin kanun phung pa ngaya abet ringot mayani lalpa chuan mi te ta nun na le damna min thlen tir thina nat na le lungai na po min thlen tir bok damna fam kim le thamon na fam kim nei tur chuan then khat chu ti nat le ti lungai kan ma mo tlat thin wangani nat na le lungai na name lawa tangin lalpan damna fam kim thamon na fam kim chu alo pe thin si a lalpa rem ro dan hi mi hring chuan kan thiam phalo ani bere chu wangin pathian mi man na kan ti mei thina po hian pathian ngai dan le kan ngai dan inang lo tak tak te hi a om le tapeka ke ni chuan pathianin mi a man chuan hlimna damna mi te a thlen sak zel tura kan lo ngai le ringot meya ma se pathianin mi a man tak tak chuan nun na tak tak nei turin a then atina phota atidam le thinani kan nunin amamo hi ainang lo hlom ema a thenin ti dam kan mamoa a thenin ti nat phot kan mamo thinani keinin kan mamo kan hrilawa lalpa ero chuan kan mamo a hria a kamamo lo nia ka hria thi lalpan thil tam tak min pe thina kana thei thin khop mai ma se kamamo tak zel lalpan min lo pe thina ni ti ero lalpa zara koron thiam le thinani thil tam tak hriat fe tur ka nei te chu lalpan min hril keu thina ka wahan lom te reng em karil ru put dan le ka ngai dan te chu aron thak zela ka dang lam to tak zitani ti chu kai hre chiang hle mai ti chuan tun huna ZORAMA thil lo thleng mek te po chu lalpan min hril miala keina ka vele ka ngai thei lo wang po ani lova lalpa chuan ka fanu lo ngai thate inun zia tilang tura
zorama thil lo thleng te hi han ente aron ti a kholaya ngoi ranga leng chuak turin lalpa chuan min hril awangin ka leng chuak ta a thil thleng mak tak tak te ka va muin ka va hria a ina ka hole ta a ina po chuan thil thleng mak tak tak te le rap thlak tak tak te chu ka hre chhun zom zela zorama thil thleng mak tak tak hre tur chuan lalpan kumhni chung zen zon chu min hruaya chung hnuah chuan a om zia chu min hrilhfiah ta a zoram fa te zong nun zia pholang tura lalpa thil min hrilhfiah te chu tong trai na ne na lo chiar turin pathian mingin ka som che ani pakhat na installment lalpa chuan installment a thil le in war em na chan chu ka thu le hla te installment in insoya in sa a in ngai thak wang ania ke chuan balovin payment ka du ani installment thei hun chunga liam ta payment zel te tan lo chuan cho tharau cho thar diai ei tura om to lo cho thing rei to chu a hinga pum atina a dam lo na thina hial a thlen thin ti in pani na patil le tuai in mu le hriat tura in ram le nama ngei an lo om na chan chu pathian fa te in ni na ang taka kamit muwa in om lo na in mu chianga pathian fa in ni na ang taka kamit muwa in om theinan lum si lo wat si lo laklo taka nuna in nun zia pholang turin patil le tuai hi an omani ti in pathum na ruihlo ngai tam takte an lo om na chan hi pathian nam thlan nisia setanaram ripel lava pathian ma in thoi tluk awangin setanan adoi at na cheu phau chuak turin ruihlo ngai tam tak chuan in ram chu aron tuam ta ani ti in palina uirele no chizuar pathian nung chu in kalsana in du dan le thati danin pathian du dan nia in hriat ponga in lo kalta a lalpa pathian chu uire sanin khovel ro puina hne na chuan in lo in zuar ta ani ti tar lang turin mual pho tak uire na le no chi zorna alo om ta ani ti in pangana mani in that le tual tha na lalpa chuan nang mani thu in oma ke min ngai chang hau lovin nang mani du na nge in moina ro puina felna mani in mangai na chu in kwa bet tlata chu tianga in om chu mani in that le tual that tu in ni na ani ti in hriata in nun na tura engkim kalsana ka hne na in lo kal theinan mani in tha le tual tha na alo thleng zel ani hi thina rap thak tak te alo thleng chung po a pathian hian in kal du lo ani chuan in nunin in mu thei lo ani bok chuan in tan ava poi don em ti in parukna sek samuel phona rap thak takin in ram alo thlen na chan chu fela in ngai lalpa ma fel silo tha in ngai lalpa ma tha silo rin oma in ngai le rongbol tha le a in ngai lalpa mit muwa rin om silo le rongbol mi silo te an tam ema aru ka seksa filim lo alanga that mel taksi setana nena in thurual in tam ema chung te chuan ma ni nun lo in muwa pathian hen an kirle theinan sek samuel phona rap thlak tak te hi in rama aron thlengani lo musit tu chung chu apikang ti in pasarina kholaya thusoi hun ka then don piangin kami ten hun thar an chuan kai tur a om ti an hriat nan le an chua san tur ram an hriat nan kami te tirin thu ka soi tir thina tun hun a hian hun in then tur a om ti in hriat nan le biak ina kaleng to lawani ti in hriata ka hnena in lo kir le theinan kholaya kami te tirin thu ka soi tirani in hun om zia hi hra u ti in pariat na zugle muam khap na alo om na chan chu lalpa chuan pon lam landa na en lova thin lunglam a en zok thin ti in hriat fia lalpa thiang hlim anga thiang hlim na nuna in nei nan zugle muam khap na war takin in rama lo thleng ta ani hruailu ka tum na cheu zel hi muthiam ro u ti in pasarina mizo kutchuak mizo te in chena sang le mizo te kutchuak thiam thil te hi boy puya
ngai lu tu te karon om tir chan chu khovela hian in ram in nam hi katar chuak don chewani ti in hriata in nam pung pui chuan pathian in tri tak zeta in za tak zet theina nani ti in somna ram sahum hal katlang thiang hima chuan an tina to lawang tia zol nei isai na lo soi kha alo thlen tak me ka wangin eng polami po in tina ton lovin kami te chu ka hnena ka seng khom me ka thil siam zong zong ten pathian fa te lo lan hun an lo nga lel em chu alo thleng tran ta ti kami ten in hriat nan ani ti in som pakhat na sports lam khovela katar chu na tur cheu chu alo nai ta ka wangin sports lama mi thanem ngai te le sport thiam tak tak te karon om tir ta zel ani keima min tri tu te hlo thlin na ni alo her chuak to tak tak don ani ti in hriat nan le ram le hnam hi ka choi chuak don cheu ani ti in hriat nan sports lama po ka hruai cheu ani ti in heng lalpa thumin hrilhfia te hi amak ka ti em a keinu mo le ber chip chep hian heng thil han tui pui tur ngai na reng om lova ma se heng thu te lalpan min han hrilhfia hnu hi chuan tom na hmun atang chuan mizoram le mizofa te mizoram pona om te zong hi ka thlir kwal tareng maya kalau ngai tu ave phak ani lo ti reng chungin mizo nam te chung chang chuan a thalam le a chelam po ni se ka beng alut vat zel maya tom huna hian in ti poimo tak ang hrimin ka thinlung anain ka thinlung alo hlim ve em thin ani ka thinlung chuan mizo nam te hian pathian tri le za tak chungin khovela pathian tri tu lal iswa luhum him tu te kan ni na pathian in tarlan atum na konga hian kan ti tur thewa hlo thling turin ti ila ti hi kalau du ve hle thina kan position thewa dingin pathian mit tlungin omela ti hi kanun tong trai na ani thiam na lama te zai lama te kong eng kima hian nam dang te ain chungnun na kan neya kan ti thei ani abul ber pathian trina ani phot chuan ti theilo kan nei lo ti hi kan nau pangte thalai te nu le pa te hian hria se ti hi lalpan min du tak zetani lalpa nam te hi chung kalian tak pathian chung kwa kan nia tu ma in hotur kan ni lo lalpa trila hlotlin na inayang lalpa ro puina tur zelin engkim tila ichunga lalpa alomang ichunga lalpa alom si chuan ram hilwa turin a choi mo yang che engkim kalsanin lalpa hruaina che kalla engkim aya tam ilo neyang thuchunga iban phak lo chu dingchungin iban pha a dingchunga iban phak lo chu izuang anga iban phang zuang chungpo iban phak lo fo chuan tiang nen iban phange ngeyang itiang tur chu krista ani ichaka ithiama ifit boka thil thati turin ithayani itur chel leya ifing boka special na tak inayani engkong bera emachuan lalpan aming tiro pui turle choi moi turin a hruai nge yang che eng po ni se hei hi lo thei hil hau su pathian tri hi fin na bulani ti hi lalpan malsom chero se